Nimin chu thil kal tawh a ni a, kan siam tha thei tawh lo a, naktu pawh kan kut a awm lo tih theih pakhat mah kan nei lo a, amaherawhchu vawiin ni hi ni thar, vawiin ni bik hi Pathianin a min pek, a malsawmna ropui em em a ni tih hre reng chungin uluk takin i hmang ang u. Vawiin ni hianin thawnthu ka duh em em mai, Pathian nena inbiang biakna tih ka lo share duh cheu a. He thawnthu ah hianin tlangval pakhat hian mumang a nei a ni. Chu a mumangah chuan hmaichhana Pathian nena inbiang biakna hun tha tak mai nei hlauh mai a. Pathian chuan chu tlangval hnenah chuan heti hian a ti a, Tlangval, ka hun zawng zawng hi vawiin ni tan hian i tan ka pe a, chuvang chuan i duh duh min zawt rawh ka chhang vek ang che a ti a ni. Chu tlangval chuan Pathian hnenah chuanin, Mihring i siam te zingah hian an mizia ah te, an nungchangah te, an thil tih thinah te eng eng hian nge thawng ber thin che a ti a ni. Pathian chuan chu tlangval chu a chhang a. Naupang an niin puitlin an thlahlel em em a, puitling an han ni chiah a, naupang that leh an duh em em mai a. Amaherawhchu chu hei hria se ka duh ni, eng ang dinhmunah pawh ding mah se, eng ang dinhmunah pawh awm mah se, Pathian tan an hun leh ni te an hman phawt chuan khawvela mi hlim ber an lo ni dawn a ni, a ti a. A dawt lehah chuanin an hriselna zawng zawng hlauh khawpin sum an siam a. Chu sum an chhek khawl sa leh an khawl zawng zawng te chu an hriselna leh let leh nan an hmang ral leh vek a ni. Keiman an mamawh zawng zawng te ka phu hruk sak dawn a ni tih hi min ring ngam sela chuan hetiang dinhmunah hian an ding lo tur a ni a, a ti a. Tichuan, mi thenkhat chu he khawvelah hian an nung reng dawn emaw ti tur khawpin an nun an uluk lo em em mai a, Pathian rawngbâwl nan an hun an hmang ngai lo va, midangte malsawm nan, midangte malsawmna an nih theih nan an hun an hmang ngai bawk hek lo a ni. Thenkhat lah chu nung reng siin thi ang derin tangkaina pakhat mah nei lo in he khawvelah hian an lo awm ve tawp mai a, a pawi em em a ni. A ti a, chutia a tih pah chuanin Pathian chuan chu tlangval kut chu a la a, a vuan vang vang a. Pathian chuan chu tlangval hnenah chuan enge thil dang min zawh duh leh le, ka chhang ang che a ti a. Chu tlangval chuan Pathian hnenah chuan heti hian zawhna a siam leh a, Khawvela i fate hnenah hian eng zirlai tha tak tak te nge i hnutchhiah duh a, i zirtir duh a, i hriat nawn tir leh duh a ti a ni. Pathian chuan heti hian a chhang a, a pakhatnaah chuan, He khawvela an awm chhung hian mi zawng zawng hian an hmangaih dawn lo a ni tih hria se. Amaherawh chu mi zawng zawng in hmangaih lo mah se anmahni zawk kha hmangaihna pe chhuaktu ni thei se ka duh a, Isua Krista nungchang mawi tak tilang chhuaktu ni vek thei se ka duh em em a. Chumi nei thei tur chuan ka hnenah finna te min rawn dil thin turin ka duh a ni, a ti a. A dawt leh ah chuan. He khawvela thil neih hlu ber ber te hi thil kan thil neih te ni loin kan nuna mi pawimawh em em kan chhungkua kan thian te a ni a, khawvel thil pawisa ina a lei theih hi chu a daih rei lo em em a, amaherawhchu chu keimahni nuna mihring pawimawh tak tak te hi kan dah pawimawh tur a ni a, chu aia ropui leh zual chu. Rohlu Isua Krista an neih chuan khawvela thil neih hlu ber an nei tihna a ni, a ti a. Pathian chuan ti hian a sawi zel a, He khawvela mi chi tinreng te hi an tan ruahmanna fel fai tak leh ruahmanna ropui tak ka siam sak theuh a. Chuvang chuanin anmahni nun leh midang nun te kha tehkhin turin ka duh lo a, a chhan chu mitin mai hi Uluk tak leh special tak leh mak tak leh ropui taka ka siam a nih vangin midangte nena an nun kha an va tehkhin ka duh lo a ni, a ti a. Tichuanin a dawt lehah chuanin he khawvela mi hausa ber ber te hi khawvela thil nei tam ber ber te ni lovin khawvela mamawh nei tlem ber te hi khawvela mi hausa ber te an ni a. Khawvela mi hausa ber te chu Rohlu Isua Krista ka nei, Isua ka nei, ka duh tawk ti te ho hi khawvela mi hausa ber chu an ni bawk a ni, a ti a. Tichuan a dawt lehah chuanin kan tawng second khat kan tawngkam na lutuk te hianin mi rilru kum tam tak a ni a ti na thei a ni tih hriain an lei leh ka te hi veng tha se, an tawng chhuah hmain ih an thil sawi tur te kha a tul ber em? A dik ber em, a tha ber em tih ngaihtuah thin turin ka fate ka duh a ni a ti a. Pathian chuan ti hian a sawi zawm zel a, Mina Mina ngaidam tura an duh ang bawkin midang pawh ngaidam thei se ka duh a ni. A chhan chu keimah hian ngaihdam an phu loh lai zawng zawngin ka ngaihdam ang khan midang pawh an ngaidam ve thei tur a ni. Ngaihdam phu loh tak tak an nunah an rawn kal thin dawn a, chung mite chu ngaidam thei turin ka duh a ni, a ti a ni a, a ti a ni. Tichuanin umm pawisa hian. Hlimna tluantling a lei thei lo va, hlimna tluantling chu keimah ah a awm a. Hlimna tluantling chu rawngbawlnaah te, midangte tana inpek ralnaah te, hmangaih harsa lutuk kan hmangaihnaah te, tanpui ngai te kan tanpuinaah te hian hlimna tluantling chu a awm a ni tih hi hria se ka duh a. An mamawh tinreng hi ka phuhruk sak dawn a ni tih hi ring tlat ngam rawh se. A ti a, a ti bawk a. Tichuan Pathian chuanin ti hian a chhunzawm zel a, Umm, mihring pahnih hianin thil an hmuh dan hi a inang lo thei em em mai a, amaherawhchu chu an thil hmuh dan chu inzah sak tawn se ka duh a. A chhan chu ah mihring hi mi ang lo ah mi ze chi hrang hrang ka siam a, chu mite chuan an thil hmuh dan te an ngaihdan te inang lo thei, amaherawhchu an thil hmuh dan kha inzah sak tawn turin ka duh a ni, a ti a. Tichuanin, midang an ngaihdam ang bawkin anmahni pawh hi inngaidam se, a chhan chu keiman ka ngaidam tawh a, bul bul thar tan sak ka tiam tawh a, chuvang chuanin ih ka ngaihdamna hi pawm se ka duh a ni a ti a. A tawp berah chuanin khawvel tawp thleng pawhin engtik lai pawhin an hnenah ka awm reng dawn ni tih hria se ka duh a. An tana tha lo tur hi vawi khat pawh ka la ngaihtuah chhin ngai lo va, an tana tha tur chauh hi ka ngaihtuah, ka hmangaih em em a, ka Fapa Isua Krista an tan ka pe a ni tih hi hre reng turin ka duh a ni, a ti a. A tawp berah chuanin Psalm 37 changahna khan, I awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, ama'n a ti vek ang tih kha hre reng turin ka duh a ni. Ka hmangaih em em a ni tih hi hria se, midangte tan malsawmna ni bawk thei turin ka duh theuh a ni ka fate hi tiin chu tlangval hnenah chuan a chhang a ni. Hati zawng kha ni se, kan thusawi tak te Pathianin mal min sawmsak rawh se.